Zofaten kan hlimpui leh kan nghahhlelh em em JNM LPS Comedian Search Season 16 bul kan tan leh dawn ta a, vawiinah selection round kan nei dawn a, contestant an rawn inlan dawn a, tunah kan sawm nghal anga duhsakna kan hlan e. Tun mai ka rawn lut a, darthlalang khan in en kha keimah chauh a ka nui huk a, ka sam ka lo zuah lo buk lutuk a, an en kha ka zui tla rut mai si, ice cream ka ang ka Ice cream kha ka ang ka ti lutuk a, mahse ka bro tho a nia, enga tawk a, mahni tawk a mite ka lo khawngaih ve a, Pu Chenga te, Laltanpuii te ho hi kan khawngaih khawp a, an sam an zuah dan hi. Saiduala ka chho velah sam zuahna dawr ka siam dawn a. Tah chuan mi rawn pan se, mumal tak an sam ka lo siam sak ka duh deuh a, ti chu ka insawi bawk ni se la. Tin, rual ka banna pakhat ve chu mak khawp mai a, ba ba ka nei te hi pawisa ka nei vel ah hian pe piak piak hi ka theihnghilh thin a, ti chu rual ka banna ka nei lo vel ah ka vei leh em em bawk sia. Ngete comedian search hian i rawn tel ve ringawt a enge awmzia an ti a, a lawmman te mi beisei an ti a ni lo ve, Pu Hruai te ka hmu chak a. Rawn tawng hnai hret teh. Chuan Vaireng te khawn sipai kan inthlar a, kan tla kan thinrim khan kan thianpa nen zu kan in a tak tak a ni. Chuan kan thianpa khan kan zuinna khan chhingchhip kei te ka ni hi ti ti mai a, an kan bula mi khan ning ta deuh a ni. Kolasib kei pui ka ni hi rawn ti palian ropui mai hriah kan thianpa an hlau leh si kei puiin kei te ti ngai leu chuan vawi khat chu zu ka phur a chhingchhip phun phun hnih loh hian ka phur a ni uaime hei kan siama te ho hin lo duty a min lo phar lau lau mai a ka tlan tlang ta mera um pha leh si. Ti ngaihna ka hre si lo, ngati tlan tlang daih a an ti a, in leng vek dawn si lo a. Engin ngei phur a? Scooter in an leng vek dawn si lo a ka tih kha chuan. A remchang em a nih chu a a tha ve tlat. Man hi man eina tiang hi ka pi chuan a chhiar alawm le. Pu Hranga sumfang date ni 24 chutah chuan i Kalkhawm tur tih kha chhiar lawm le. Pu Hrangkhuma suam hmang date ni 24 ah khai hlum tur ka pu kha mang ang khawp mai a ti khan a hnuah khan chhiar chuang Pu Hrangkhuma khami sum ei tur chungchang kha lo ni. Zu fiamthu rawn tel nual mai a kha zu i in ngai ka ring miah lo a nang chu in lovang ta rawh. In ve zeuh zeuh e. Kan mizon i ni e. Awle, a lawm awm e. Chowkidar pakhat pawh kha an tla tlum leh mai mai. An pu te khat a lo zilh vel thin a. Zan khat kha Kohhran Committee khan Generator room ah khan an riah tir a. A kar leh lah chuan a insiam tha ve mai bawk a, chuan kha pa ve kha nge thlahrung leh mai mai khawp a, ka pa tawn mang tha aw an ti a, ngai lo ve a ti. Tlangval pakhat pawh kha youtuber nih ve tum a. A channel kha hlawhtling vak lo aniang. Thlariat hnu pawh khan subscriber ka 150 han tling thei ta mang si lo a. Albert-a te hnenah khan in thian ho in lo han insem mai ro te ti vel. A sawi ta daih la, Burma atanga rawn kal tih takah tah han ram buai laiin ka thianpa nen hianin a kha Tunte chu ram leh hnam tan thih thlengin aw tia aw tia te hian kulh kha kan siam thlep a, silai rawn ri chu tlan chhia nga tinge tlan chhiat a ti ta, ngaw rawh ka chhungte min min ngaihtuah ka haw phawt mai ang ti, lo kal rawh lo kal rawh tia ai dam bawkin hlawh hlawm lak a han tia chuan ka thianpa pu pawhin hei hawt khawp mai a, a zan mut dawn hianin a tiang hi thutthleng a dah ti khan a mut phawt thin a, zan khat a han mu tur a hei hawt a a tiang zawk a khum a dah mah khan zan khuaiin a han thut ni leng a chuanin Aizawl ka rawn thleng a Aizawl ka rawn thleng a. Keini sawlam tawng chuanin phanat hi kan ti mai thin a. Ka phanat ka va lei teng ka ti ka ni khan i tawng sual nge ti a, sual lo ve, silipar ti rawh aw ti aw ti, silipar silipar khan ti phei char char, dawr ka va thleng phalipar nge a dawr nei tu engmaw ti a silipar maw ti aw kha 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 khan ti a, chuanin lem kha rawn ziak a ka Ka nau khanin, Louie, he pung hi tu suai nge? Ka ti a, A ngawi, Engmaw u? Ti a, He pung hi tu suai nge? Ti a, Engmaw u? Ti a, I hre lo mi, he pung hi tu suai nge ka tih chu? Ti a, Ka thinrim tak ngial dawn a, ka ni khan, Aw, he lem hi tu zia nge ti ta che? Ka rawn ral tlang a rawn thleng, mistiri an thawk ve. Cement bag khat kan chawk dawn a, balu va la rawh a ti. Kei lah kha ka kal tha ve mai. Umm ti a, e a ni thei zan ka hre lo a, ka leh leh engzaiin ka ti a, aw bag riat in mawle a ti a, e kan chhuk thla leh bag riat riat ngati nge va tam ve a ka ti, ngati nge bag khatah chuanin bag riat rawng chawh thin a ti, e alu min lei tir maw ka ti a, ka lawm e. Vawiin hi Sam mifing ho hian uluk deuh a Today an tih ni kha kan thleng a lawm um a. Aw, a va dik e. Chuan Aizawl ka rawn thlen ah hian ka ril a tlam deuh nge eng nge chawhmeh a tui deuh nge chaw kha a rawn khawlh tawh mai lo a, tlem kha an awm a, tlem tlem khan kan ei kan ei a, a rawn khawlh chuang lo a, tlawp ah khan a bo daih a, tih dan tur awm lo khan a thleng kha ka la a, hei Pu Lianziala hei hi engzah in nge i lei a ka ti a. Amah pawn ka va hre mai tawh lo ve a tia, chawbel kha hei a lehling lamah a rawn keng hei nen ka le a nia a rawn ti a. An keeper kha man tlak lo a ni ang. Pali panga vel kha goal tawh a, chuan a defender pakhat kha thinlim deuh khan engati nge in hman loh reng reng Hman ta che ti mai. Ka nungah len a awm alawm hetah a tang mai dawn alawm. Va tha e ka ti a. Hei nuthawiin ka rinawm lutuk a tih leh Narson a na dawn lo an tih chu rin bul loh tur a ni. A va dik e. Ngarawh duh tawk lawk teh inkhek khal teh ang. Fiamthui nei tha dawnin ka hre tlat. April hla piang ho hi an lak lo tlangpui thin an tia. A dik ve khawp mai April hla piang zawng zawng zingah chuan ka lak lo ber ang. Ngati nge? Ka lak lo ka lak lo ber a. Ka hmel te pawh hian a zir lo ve em a nia. Umapuia tan ka lo zai ve lawk thei ang em? Zai rawh zai rawh a theih reng. Zoram kutin Fangkuala, Kolasib pawh, Chherchhip pawh, Lawngtlai Lunglei tel ka zawl Saiha tleng pawn nang aia hmel tha an awm lo. A tawp tawh mi a? Ma? Kei chu timak tha tawk kan pe nghal ngawt cheng a, i tlak vaih chuan ka bula mi te in ni dawn tih a. Tun kum chu ka hling lo chuanin a za tlak ve ngawt ang. Nikumah pawh selection round ah ka tla a, ka zak lutuk a, ka zak lutuk a. Ka thil sawi te pawh ka hre tawh lo reng reng. U Mapuia te kha ka va chi bai vel a. A tawk tawh em? Ngawi rawh. Pakhat ka zai thei lawk nen. E aw theih theih a theih kha kha theih. Thaleng dang tawn ai nui hian i hmelchhia nih chu i hmelchhia. Kha tiang kha kei kha tiang kha ka lawm let ling a kha tiang kha. Nga ti an chin khan i ti lo va. Ngawr ta hnung rawh. Engtin mai ti? I khek a mi tun ni kha chu. Ai a first ah han rawn ti ka tum a mahse ka zam ve deuh hlek a. An ti nun leh teh an nalh ka ti tlat. Thaleng dang tawn ai nui hian i hmelchhia i hmelchhia nih chu. A ngawl tawt hlai mai a tawrh chu. Hmelchhia nih chu tih lai hmui hmai siam chho vel ka hmu lo na. Kan pi hi tui hi an ngai pawimawh a vei lutuk a, a tawngtai alawm mawle. Aw Lalpa tui, aw Lalpa hei tui, tui Lalpa. Kan zai vel mai mai thin a, kan hnathawhna hian kan pu hi uluk tawk hian a rawn zai ve a, Simna tel lo pian thar a tawk lo ve hehehehe. Nalh ve tlat ka chu. Chuan ve ve Ventea Ventea kan hnathawhna mi hi Rul an in hmuh hmuh len siak a rul hmuh kha lian khawp mai a, fit thuma sei barrel tiat. A inhmeh lo leh ve dawn. I ai fiar hmun te kha a hria. Hre mak hei hle mai a. Comedian a tel chu a nuam dawn khawp mai. Luh tan hmain chau kan dawng nghal ham ham mai a. Ka rawt chuan thlakpui pa in champhai kan awm pel dawn dek dek a, ril a va ṭam nghal ve ti nghal ringawt bawk a. Vawiin kan in awm khawm tak tak chu inkhawm pui tur emaw kan ni te ka ti ve. Inkhawmpui a sawi ta sa sa a. Khiangawi te film rawn chhuah ṭat tir lai khan ka inkhawm kal turin awm keuh tih lai kha ka hmu fu a, ka nuih zal tuk a, Sunday sikul zirtirtu bere tih loin hming an rawn lam a, awm keuh ka ti. Ka naupang hming lam te zawng zawngin kei pawh awm keuh an rawn ti fai. Mahla kan inkhawmpuiin Kohhran Ah, sawi tawp ila UPC a kawp laiin ka ri khawp i ka tui khawp mai a, tawng hriat loin a rawn zai ta hmiah hmiah sia, khuang ka pu bawk sia, ka la sa thiam ve si lo a, han sak thiam loh kha nuam ka ti chiah si lo a, hei rawk hen rawk a ti, U Hrilan chu tiang awm a mi a ti a, a awm a niang chu duh leh se sawng pawh ka ti nghal lo a ka ti. Chhung chhung chhungte leh u leh naute then rual tha te kar kan nupui te kan fak kan fak tawh chuan kan ngam lo tlangpui a ni. Fiamthu hi chu kan thiam hi chu ka ti lo. Mahse tun season dan na na hi chu min han en chhin ve ula. An khaw kawng kha a chhe ve bawk a niang, kawng kual thenkhatah phei chuanin che pa pawh vei khatah kual zo lo. Motor kha a lei ve a, a tawng ve bawk a niang. Admin kha motor thar te nei ni maw? A va lawm awm ve an va ti a. A nia a nih ve hi mi lo nam pui nghal teh an ti a. Vawk kha tal leh dawn a, a han fak uar thiam leh mai mai khawp a. I vawk tal tur chu a tha ve em an ti a. Hmun thum vela khi tawh. Ka chhungte phei chuan chaw pawn pe thei tawh lo. An ngei sa hlur a ti alawm. A hmel te kha che awm mai mai, thianpa i van hmel chhe em em an ti a, savawm se chu ni ula in hmel chhe ve tho ang a ni. Sakhi, sakhi ka ve a, pa bulah sawi a, pa hai sakhi ka kap ve asin a ti a, a pa in a lian em ti a, lian vak lo e, ram ar tiat vel chauh a ti. Nu, nuthlawi, nuthlawi pakhat a rim ve a, nuthlawi rim nu kha a dul a rang nasa do niang, a tlang, A rim tupa khanin ehe nang chun postmortem tawh che ni maw ti. Postmortem. Danger ve. Danger khawp mai ka chu. Zu te kha zu te kha in chak awm asin an nu bulah zu min va lam te te chhuak dek dek a thleng dawn tawh em le va ti. An motor an motor tawng deuh gas hmang chi an motor tawng deuh pawh khanin balloon phur a kawng chho ah zo leh zo lo in number one in a tlan chho a khami kha a mi phurh pa khan back gear a back gear a dah a tawlh thla puat a. Ngatinge back gear a i lo dah a tia muang em a nih kha a ti. Punjab ho hian a lawm le. Mizo chhang ruai kil dan hi an han zir ve a, chhang ruai an han kil a, a ban nasa sia an han ei chu an hmui hmul zawng zawng hi a char khawm a, ti hian an hmuam tut mai. An lem leh an hmui hmul an lem tel dawn bawk sia a ngaihna an hre lo a. An nuih dawn leh nui thei bawk si lo. An mu zang thal tawp a, an ke hian leng awr awr ringawt mai a. A va mang an thlak em aw. Aw, an khawngaih thlak lutuk. An motor, kha mi te chhungkaw motor, motor thar hlui lei kha. hlui thar lei kha, thar hlui kha an tawng khawp a, sawhthing phur tir lo an tia, sawhthing phur turin a zuk a la, bag hniam phur tir a, a a haw hlei thei lo a, zu chhawk ru an tia, chhawk ngai khawpin an motor chu a awm a, a kal hlei thei lo a, a chhawk tu te khan an nem haw ringawt mai ni ke. Motor hriat ah chuan chawn dan a changkang hle, motor chhawk ngai kha chu thei lo. Chhawk ru. Tichuanin ha kan thianpa pakhat kha lo awm le, i kan zinna khan Puan puan kha bain a pe a hlep tha tawk a intia, a lawm lutuk a, in lo kal leh hunah kan pe ngei ngei ang che intia. Tichuan kan zu kal leh kha ar an tal a, hei chaw e ah khan an ko ta alawm le. Eh chaw ei lai tak mai ah khan sa e chak a, ar sa e chak tehlul nei khanin e a, hei i i pawisa kan bat kha kan harsa sia kan pe leh thei dawn lo che a, a pawi lutuk a ba pawh ni se Min tlawm leh zual rawh an han ti chu ka arsa ei pawh ka lem hlei thei lo reng reng, a chhawk a tang ka rilru a na lutuk a, a rilru a umm. Amen Hallelujah hui hui tih an tan phawt eng mai teng aw Puma pui. Yes. Committee na ka kal dawn ka ti a, kan nu in i kal ngam tak tak dawn nge mawni le, i kal dawn chuanin khawnge a tia bathroom ah min an kai lut a, commode chhungah min an rul pui lut din a, ka ke nghatin tawngtai an nei, a motor kal tur rawn tlan ta thut mai, i tlin loh ve pun i tla ang tiin min an thlah hliam a, a lawmawm loh hle mai. Ka pu Lal Norbeta hi Christmas ah hian fatu an ruat a, chu chu amah ti mai ang mi tawng mawi lo lo se thil lo ṭik mi ve deuh hlek a ni awm a, sa kha lo ṭik, a sa ṭik kha min an lo ṭik leh chhawng, a sawi ngam mai si lo, tunge heti lai ka englo kha lo englo, a duh chuan englo ve se ni mai lawm ka englo sa kher kher ka tin englo lo, englo tih hlir in a kal. Tiang kha ka pu Lal nawr bet a, hun tawn a ni a. A tak tak UPC kan nia. Khawmpuia ka kal a, ka thlenin pa inah khan ka thleng a, ka thlenin pa kha Kohhran mi lo an hmang vak lo kha ni ngei tur a ni. An pindanah khan ka awm a, ka awm lo emaw tih khan an thiante khan rawn leng a, in mikhual pa chu ngang mi nge an ti a, lu lian deuh hmel chhe deuh mai. A, ka sawi tam peih lo. Kawt laiah mikhual in hmuh hmel chhe ber kha mahni mai min an tih chu pindan atanga chhuah kha hrehawm ve hle in ka hria. Mahni hmel, mahni tawk hmel that lo in tih ve tawh nak laiah chuan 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 eikhawm leh kha chu chak awm ve tak vak lo a ni. A va tha e. Chutah mikhual zak thei lo kan sawi leh lawk. Aw, sawi leh rawh. Mikhual zak thei lo pakhat kha Chawn ei dawna arsa an hmeh a, an arsa hmeh kha helai putar pakhatin a thin an pek ziah, a va rei lo ve. An putar pakhat an pek ziah kha a lo hre si lo, an chhungte chuan hre vek a hmuh hmuh an pe an lo pe thin kha nia. Kha pa khanin a hre si lo, lo hmawm zuk a, tunge heti lai thin kha in hmu lo nge tih an chhungten an zawt kual sap sap khanin an mikhual pa ruk a lo hmeh khan a sawi duh mai tawh bik si lo. Mahse an han zawn zawh khan an chhungten an lo hmeh tawh si lo a, Peter pawh chaw ei a la ei thei si lo a, chu chu an mikhual pa khanin a ke emaw ka tih kha a thin a lo ni ang a, ar dangin a neih chuan naktu ah kan tal leh mai dawn nia.